Pasal tha ho kawm hi kan ngaithla ve nual a, hemi sanghal chhuah dan tak hian sawi an la sawi lo nghal rual. Khel te ah kan tia kan chang a, kan chang pawh a ni lo chawlhni kan cham a heng ho nen hian ka u nen an cham a kei an thlangah ka riak a, a rawn chhuak sanghal khan rawn chhuak dawn a ni tlak hma hian thim maiin haw chho an tia. Kei kha ka lo awm veng veng mai a, ka hre si lo min rawn hrilh a, kan insiam a, chuan kan tlan chhuak vat a kei kha. Chutia ni tlak hma deuh hlek thim hma an rawn chhuak vau a an rawn awm kha. Dar khat vel a mi a rawn chhuak kha. Chutiang bawr vel chuan a niang a an rawn chhuak kha. A pi khawi an tih ang hi a chhuak ve miah lo mai a chumi zanah chuan. A inang vek lo mai thei a, ani khan order a pe thei vek mai a ni. Chhuahna order kha maw? An rawn kal kha, an han che kha nguk nguk an tih ah khan a rual ho a ho kha ama ho khan rawn tla thla suau suau mai a ni. Lo lam pan khan Shh an ti leh a, khawngen awm tih pawh hriat tur awm tawh lo. Reh leh thap a, marawh chu Mau nan pal ri leh deuh keuh ah khan an awm a ni tih kha a hriat theih a. Tichuan an ti leh a, a rawn tla thla hret hret a tikhan Shh an tih leh khan chuan mihring awm leh awm lo a rawn fiah ve a ni pui khan. Tikhan a rawn ti thla a rawn ti thla chhuahna order a rawn pek chinah chuan nguk a tih khan chuanin lo ah khan a rawn tla thla zung zung mai a ni. A mak lutuk. Awmzia lo va nei em? Aw, a lo thunun thei vek a lo nia maw? A pui hian. Chu khelpui nei kum a. Mak ve deuh chu a ni. Ka chan pawhin kei kha lungpui chungah ka thu mai sia, ei bak lungpui chunga ka thu kha ngalrual kha khami kum khanin zarual an awm an tia. Chumi chu tihianin lo chhuah tum khanin an rawn ri sup sup mai a. Tichuan a pi khawi khanin mi leh sa an fiah ta kha, vau kha an hrut a, an pet ri buan buan mai a. Kha kha min va hmu ta niin ka ring a. Tichuanin an reh ta vang vang mai khatiang tih khanin hu hu a tia an pet ri buan buan an Diriah khan chuanin an ngawi ta tlat mai a ni ti khan an reh vek mai a vai khanin a ri kha a awm tawh lo reng reng. Chuan ka nghak char char a, darkar hnih vel kha ka nghak ta a. Mahse chu pawh chuan an rawn chhuak lo reng reng a, engtin nge an kal ta nge ni tih pawh ka hre lo va, ka bansan ta lo. A thunun theih zia chu mak tak a ni. Ani a pi khawi in han tih takah hi a lan danah a lian deuh bik nge lian chuang lo? Lian e. Lian deuh e. A pi khawi te chu a lian a. Ka u te nen kan ei let kam a nei ve a, kan nei ho a heng te ho nen hian. Kan thlam sak laiin vaimim kha tiang thleng lek lek hi ania. Ka u vaimim chawr tan tir khan hnah khan rawn pet a ku nen khan. Ka thlam sa lai kha mi rawn vawm a ti hian mi ko ngam si lo khan rawn kawk a a rawn ti a san awm ti khan kang var fai ania han ve ngaihna vak kha awm hek lo. A pi khawi kan tih kha chu a dum zul bik a dum zul a an han tlan chhia kha hma hruai zut zut mai a ni. A rawng pawh a dang daih. Ka tia mi innghalpui hi a pi khawi a ni an han ti mai te hi a lo ni lo. A pi khawi hian chuanin hnute pawh a nei lo. Hei kan thianpa khianin khawmu tlangah a kap a, a rawn wuk chho hruih hruih a hma a rawn hruai a tia a rei tawh a, tun hma deuh tawh khan kan no tleirawl ve tawh ti khan a chal darah tak hian lo kap a khan an en a, dum zuk mai a hnute pawh a nei lo reng reng. Marawh chu a nu nihna chu a ser a lang a, a bakah lo chuan a hriat loh reng reng. Khatiang nghal lian tawh te kha chuan hnute tia awm phei vawk ang hian awm phei ve tur a nia. Aw a nei lo reng reng hnute. Aw hei a tam tak hianin ih a puia hi a pi khawi chu ni mai lo an ti a ni lo reng reng. A rawng pawh a dang daih alawm. Chhun enah ka u nen kan hmu chiang a, thal lai ania tun ang hun vel hi. A dang te chu an awm thui mai a, an sen thur mai a. Ani pi khawi kha chu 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 pawh chu 20 rual vel rawn hruai kha ania. A dum zul bik a la. Ani tak chu a. Ho hi an nei chiah lo deuh a pa ang hian maw? Aw, ho te deuh tet tut hi chu awm ve in ka hria. An ti tut ringawt a maw? Ho kan han tih ang tak tak tur hian chuan an nei ve lo. Aw, mahse an nawr hi chu na ve hle chu ni maw? An nawr chak viau in ka hre ho hi. Bak an sut te in a maw? Ti lam chi pawh kan pu pawh khi su khaw lo der a nih khi. An a nghalh rual belh beihna a maw? An kap a. A dang tlan chhia khan a inkhawh zawng khan an su a, kum khaw chawr loh nan a hmang a nih khi. Salai dil, tunah chuan dil an siam kung tawh saw. Aw, Pu Thianga dil. Umm, dah sawn vawi khat kan va hual tawh lam kan vengin a rei deuh tawh khan an tam khawp a, pathum chu kan man a maw? A lian deuh kha ko kai tur kha ke an han man a, an man ding zo lo reng reng, an leng per zung zung mai a ni. Khawtlangin kan va hual a lam. A nih leh, thenkhatin an sawi fo thin, sanghal chunga mihring nula emaw naupang emaw sakzuk chunga, sakhi chunga tih te hian sawi a, a lo chuang awm ang hian an sawi thin a, tin a zuitu naupang awm ang te hian an sawi thin. Hei, kan veng Badura pawh hian maw khutah lungphun hlai mualah khuanin tiang chu a hmu alawm. Umm eh engtin nge ni zel? Kap ta lo mi? Kap lo. Kap ngam lo. Eh mual mual khuan ka kal tawh dawn lo reng reng. Mara chu kei chu tiang hi ka la hmu ve lo va. Mara chu sadangin a tlak khalh an tiang sakei maw? Sakei teh deuhin a zui tlak khalh tiang te chu awm ve zeuh zeuh. Tiangah hian chuanin pasal tha hian chhui chhui chi ni lo e, ai kaih kan ni duh e an tia a sanghal khawih lo hian mihringa hi min khawih duh tih avang hian tiang chu awm ve zeuh zeuh. Aw, chutiangah chuan inthiar fihlim mai a finthlak a ni maw? Tunah pawh hianin kan vengah hian chuan la awm maithei. Sakei lian vak lo chu maw? Chumi Hmawngkawn in kan inrina thil mual lai velah chuan chuan kan naute hianin an hmu tlat. Eng kei nge keipui? Kei te kan tiang deuh hei tun hma de hrek ang TV a kei te an tiang chi ho saman thei deuh thingkung a lawn thingkung a lawn pui zawt zawt chi ang ho hi tiang chiah hi a ni a tia thingkungah ka awm a. A rawn kal zan zan mai a ti. An la awm a ni mai thei a ni. A ram saw reh emaw Mawngkawn saw ram an nei zau a, hetiang bawr vel hi chu engemaw chu la awm ve mai thei. Tuirial dung zawng zawng hi reh thla vek a. Sa te an khawi hnem bawk a, ni chu sial te bawng te an vul a. He zawh tur chu ka la nei nual sia, a rei tawh sin ning tawh. Eh khai mai mai a. Ka inthlahrung tawh deuh a. An nuam ngawt lo maw le tiang. Enge thil dang han zawh lem lo a han sawi awm chi te a awm em? Zawhna chu kan khek deuh zel riang a, ka pu taka pawhin a kinah zawh tur ka la nei dawn a. Hmanlai an sakei thlah te kha sawi la. Nia, sakei an thlah dan te kha. Kan veng a min thlah te kha. Kha chu vawk la thin sakei sual kan ti mai a, sakei no hruai kha. Tichuanin a la tam tawh si ah khanin tih ngaihna kan hre lo a. Chuanin lal ho te khan inkhawm ta tiang chuanin an rel ta. Engtin nge niang te a hmanlai upa hovin thla ilangin a lo kir leh tawh lo ve an ti thin a an ti a. Tichuan thla an rel ta. Chuanin dar khuang nen, dar mang nen, khuang nen tikhanin haw haw nen khanin an bei ta. Chu sihpui phulah khuan a no a lo dah lo nia. Tichuan an chhui ta, tikhan chhui zel ta, mi khaw ramah an han dah ta, vawng chuan tlang an tia. Chumi tlang chhipah chuan an chho a. Nge tunah chuan mi khaw ram kan kai ta a, i duh tawk tawk ngu an ti a, tah chuan an sang fai a, silai te an khap ta a ni. Chuta tang chuanin a lo kal leh tawh lo, a reh vang vang a hma nghal lutuk a kha. E, a mak leh hle mai. Sapui hual te pawh tih thei ang tiraw? Tun hma khan ka pan a sawi thin a, tun hma han tih la ka pa dam lai khan sapui hual pawh ti loin sapui thlan ti tawh zawk mah a tia. Aw, sakei thla ang an tia. Aw, a nih chu. E, a ngaihnawm khawp mai a. A nih ka pu an inngaihtuah chhungin thil dang te pawh lo inngaihtuah zel ula kan zawt leh cheng a. I i vang lai hian khu kan pu pu hmangaih a chawilung pachak tia sawi ni ve nen khuan in inlawm thin in ka hria hlo thlawh lamah te thingtlang lo neih lamah leh behbawmah hian hemi chungchang te hi engtin nge ni hmanah khan min hrilh thuak a ka hre chiang tawh lova. E ani khu chu lo thlawh chak a kan nei a nia. Keini ang pahnih hma ang hianin a hma ah kan aina sang reng thei. Chutiang khawp a chak chu a nia. Mak ka ti em em mai chu. Tikhanin kalkang varah khanin a hmanrua chu lak vek a nia. Tham kha Rel tur khan di kha rawn phur thla zuih zuih a, a keh tawp a ti khan a rel ta a. Tichuan an rel ta kha ni khatah khan a sa peih ta diam mai a ni. E, a tuan a va tha ve. Nia, chi a sa peih ta diam mai chu. Aw, kan thianpa chu a va sa che awm em em khutiang a ni khat a tih theih chu ka ti. Mahse ka zuk kal a, a ka en ngat ang a slam sak hi ka ti a. Ka zuk en ta zing kan hreh leh kan hreh kal khan in a tha deuh khan a lo sa tho mai si kha mak ka te kei pawn ta kum khaw sawi a tling ve a nih hi. A nih kha tih lai kha a rei tawh dawn a, ṭin engzat hmun te nge in neih tlangpui chhungrual leh rual lo te chu in ang lo ang a. Chu a ni chu hlo thlawh chak a ni bawk a, an nupa in an lo kha ṭin sarih an tuah a, chu chu a tho zo a ni. E, ṭin sarih. Pui tak a ni. A va pui ve aw. Mi aiin a ṭul bik lo tih te khan in ka hria. A ṭul bik nang. Tihian keini te chuanin kan ṭul deuh chuanin kan lawm a, mi sut kian pui duak duak zel mai a. A nih chu a. A nih chuan ni khatah a tuh a tuh lam pawh a tuh tam thei viau ang a. A tuh chu ka hre lo va, a thlawh na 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 chu a tho chak a, tuh pawh chak lo theih lo. Nia, a tho chak chu a tuh pawh chak a inkaihhnawih em mai a. A lo tho te khu tiang tiat perh te hi a dal lo reng reng. A ri mam pak pak mai ni. Nia tian a kui mam pak pak. Hemi lei ding mual hi kan nei a, chu chuan a u zual a te lo ah khanin Lamchhip khua te khan an rawn pui a, Masirah khan a rawn tang a ni. Kawng hrul kha hnuhpui thawh lai a nia, ther fer fur kha a nia. Kha kha ni kha chuan ti hianin a rawn hui mam tek tek mai sia. A engtin nge maw heti engte thawh keini chuan ti chuan tian kan chek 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 ang a, hetia ani kha chuan ti hianin perte bul kha a rawn hai mam kiar kiar mai a. A mak a, thil dangah pawh hian a chak khat chu a ni reng reng a. Ṭin sarih hmun nupa ven chu a turu em a, zau dawn lutuk a. Keini te pawn mauta hmasak te chuanin ṭin sawm kan tuh a, ka u hi a lo kir leh a pasal neih chu nen kan nau nen kan naupang ber nen khan kan thlo a ni mai a. Ka pa te hi erawh chu bai chhuangah chuanin an la kal ve a, mahse ani kha chu chawhmeh siamtu a nia. Kan vauah khanin rawtam kha ram ar te vahrit te khan an tlan nasa a, khang khan thang a kam a, tichuanin sa kha kan ei kan ei mai en apiang hian an rawn awk sia. Tin vai min lo chhuan sak thin alawm. A nih leh kan pu pu hmangaih chu a tha hrui hrim hrim kha chak ti nia thil chawi phurh tih ang chi te kha a chak dan kha engtin nge ni? E a chak dan chu hei chawi lung kan tih te pawh khu pu zo maw tin kan in lawm a kan in lawm in buh chhek in. Ani chuan ṭin ngaiin a phur zat zat a, keiin ṭin hnih leh chan ve. In va inthlau ang reng ve. Inkawm kum khua hi kan nia. Chak tak a ni khu khu chu. Hnathawh lamah chuanin tluk rual a ni. Chawilung pu nalh thei chu chak tur chu ni. Kei sawmriat aw kei sawmriat bawr velah ngai ta ila. Pu nalh thei chu artui ang deuha sawl chawi rem lo tak khu ni nghe nghe a. Thingchhipa kan han awm pawh Mualpui khua lal lua khanin hlawhpa chhawr nge engtin nge ni an inlawm nge ni kha ka hre lo va. Tikhan hmangaih a bulah khanin an tang ta chu thlawh ngaihna hre lo reng reng an ti lal lua chuan a en reng mai a. A hmuhnawm kha ti a niang chu. A tho lo reng reng kha tikhan a en reng mai an ti la. Ching kha tih lai chingchhipa father awm kha Buzo a ni. Umm Buzawra. Buzawra maw? Umm kha khan chak a tih thu ka pu in a sawi tlat mai a ti a maw? Chawi lung hmangaih a chak ber helai velah chuan a ti hial mai a ti a maw? Chuvang chuan father in a helai bial vel chak ber a tih chu a chak hle ang tih kha rin thei a ni. Hmun khi hmun tha hlo thlawh chak an tih te Khawbel hlo thlawh chak te, mualpui te, hetiang ho kha hei a chhingchhi pah te pawh kan fehpui thin a nia. A chak an tih ho te nen chuan kan in ang khat tlang hi ni mai a. Hmangaih te chu han tluk pha hian awm lo reng reng hnathawh ah chuan. A nih, Khawbel a mi Pu Khuanga kha i hriam? Hria e. Khang te kha chak a sawi an nia. Khuangtu a kha kha Pu Khuanga kha chu Lo thlawh ni lo in buh tu a chak an ti. Thin khat a thin khat a tuh zat zat an ti la. Eh chu chu chak leh zual deuh ni maw a tuah chuan. Buh tuah chuan hetiang a chak chu hmuh tur an vang khawp mai an ti thin. Tian Rulam khua kha khi mi khan kawn an nei a. Khan kawn an neih kum chuanin Pakhuanga chuanin buh a lo tuh a, rul lam khua ho chuan a min hmuh vangin a uang a nih khu an ti a, a khu hi ti hian a bial laih laih reng an ti alawm. Tiang chuan uang a nih khu kan hmuh laiin an ti a, mahse a chak em mai en thla teh reng ang an ti a, vau chhung atang khanin an en thla ta. A ngai reng khan a ti ta sia. Tiangin e khai a chak a nih hin te. Kan mak pa lawm khuang a chu. Lo thlawh pawh chutiang taka chak chuan a chak tel tho in a rinawm a, buh tuh pawh chutiang taka chak chuan. A chak tel tho e. Buh pawh nei thei lawm. Amah kha pasang vak lo ni chungin a fuk ke kha hraw hle a ni maw? Aw, hraw ve tho mai. Pu hmangaih te ang chi tho a ni em? Aw, pat vantlang tak chu a ni ve. Aw, an pu. Kha lai kha chuan mihring kan lian lo a maw? Tunlai ang hian mihring hi kan lian lo tlat. Kha lai kha chuan pate. Keini te hi Khang laia chuanin a vantlang kan tling ve kalkhawmna ah hian kan aia hniam an leh kan aia sang khan inzat nawk thin kha nia. Tunah chuanin a te a kan aia sang vek an ni mai lo tleirawl chhuak te pawh mak deuh a ni. A nih leh Mautam bawr vel ami Mautam hmasa i tih sawmnga pakua hma lam ami i chhingchhip mualpui palian tharum chak an tih Pawrpa an tih mai Pu Thangvela hi hriam tin Pi Tinchhingi pa Pi Tinchhingi pa Pi Tinchhingi pa chu kan hriat ve chuan a thi tawh sia. E sawmnga pakua vel chiah khan a thi a maw a lian an ti riau a fit tuk chuang hret an ti taksa lian si a nih leh Lamchhip khawchak var tho a hi Hei hi chu an sawi a, a chanchin an han sawi danah chuanin rua a sah hianin tian a sah chhum hianin tian a chang zawl hi a en thei an ti. E heti a va chak ve aw, mau pawh har dawn a nia, mau puitling lian tha chu. Rua sah hian tian a en thei an ti tlat a ni. A va pui ve. Chu chu mak Engtin sawi duh reng a ni mi pawh hian. In hmu phak lovang tiraw? E phak lo ve. Kan van lai deuh an ni tawh a. Ni chin khan sawmkua pakhat ka ni tin ka hria. Kua khat nih chuan 34 ah inpiang tihna a ni dawn. 34 bawr velah sangzakua 34. A Lai chhe velah chuan ka pu ai upa in awm vak lo. Awm lo ang. Pu hmangaih te khu a chhang rual an nia maw? Aw, sawmriat leh pa kua vel min nih tawh. Pali nge paruk bawr vel a nih hei ka pu chhang chiah leh ka nu rimawi ka nu Sawmli sawmriat pasarih an ni tawh hmangaih vel ni tawh ang. Aw. Sawmriat pasarih an nia. Ka nu tei la dam nen khuan a inrual ta maw? Aw, riat sarih an ni tawh ang. Eh, a va ngaihnawm e. A nih var tho chanchin chu a chakna eng nge an sawi? Ah, ka hre chiang vak lo a. Chak tih hian an sawi ringawt a. Aw. A nih leh chawilung khumi kan khulai chawilung khu a chawilung taka khu. Khu khu engtir rei nge ni tawnga khumi vanga hming phuah a ni ngem chawilung hi? Ni e, hmanlaiin sawlai thianga tui khuah sir he lam in lampangah sawnin saw tui an khuap ta ti hian ruam zawlin a awm a, tah chuanin a awm a. Lalkeua Hmuhnan awm lai, Lalkeu a awm lai, Silai Peran awm lai, khimi mi khi tiin ka hria. Aw. Tun hma chuan khawdai ah a awm an ti deuh thin a maw? Aw dai ni e, tah sawn a awm a, mahse khaw hming putu a nih avang khan an la phei ta a ni. Aw. Lum bo thei lo. Lum bo chi ni lo a, tunge lum bo zo tawh ang a. Nia, ni tho mai. Aw. Ruam huam lai ah sawn a awm sia, tumah han tih peih vak chi a ni lo a. Ram lai chhinchhiahna an tel ang. Aw. Kan Eng ho dang nge niang ram lai chhinchhiahna? Pu Chhinga kha Mihlim nasa nia. Khang lai khanin hetiang arsi ah te thla ah te mi tu maiin an la sawi ngai lo a. Kan la hre ngai reng reng lo. Kha khanin kan naupang lai khan arsi ah te khian mi te ka hmu a, thla ah te khian mi te ka hmu a ti. An hming pawh a sawi a, Abisaki te, Alakat uana te, Ai uana te ni. An thu chu thu hmun a ni a ti. Tiang khan a sawi thin a. Tian Chawilung hi ram lai a ni a, hemi ram lai chhinchhiahna a ni a, a ti khawlo tu chu Lalpan a ti khawlo ve ang a ti a. Tian tunge ni kha rawn chhu chhe tu kha? Kha khanin hi tlangsam tlangsam atang khanin a rawn chhuk thla kha lam chhip ah khanin mihlim in ti danglam deuh kha nia. Kha khanin chawi lung chhut ke a tul e a ti a. Pu Sangliana tuboh ke zinga kha a la phei a. Tian an chhu kha a lai takah khan phel ta phawk mai. Mahse kha kha a hnu lawkah a thi. A ang chiah khan an siam ve leh ta ni ko. Thlarau mi si a ti nge. Chu che ina thil chu hrilh lawk tu lo hrilh lawk na thleng dik angin a lang a ngaih theih tlat mai maw. Theih ve tlat kha ka chu maw. Ka ti chhe tu chu Lalpan ka ti thi ve ang a ti tih lai kha kha pawimawh tlat. Kum khat pawh liam hman lo, Aizawl ah hi chheih mi a thi. Aw. Chu tih lai chuan thlarau mi la ni si a ni maw chhut lai chuan? Ni e, a inti zawl nei deuh mawle. Fang pulpit te pawh tih chhiat tur vek a hmu a nia maw? E, a thlarau dawn chu a tha lo ber mai. Kawngka pawh check hman an tiin ka hria, Muifang kawngka pawh maw? Biakinn kawngka. E, a nih chu a. Tichuan a nih leh chawilung chu engtia rei nge ni tawh ang? E, a rei viau ang. Ka ka pian hma daih a chu Pu Siliana te pawh chuan nupui nei a nia, a nupui nei hnua in dang van la nei hma niang a in dang te chu. Ka hrethiam ve lo. Sangkhat chu kaw engtih nge niang tih kha. A rei tawhin ka ring a, a chhan chu Saizahawla khan a chawi a, a aia hma leh Chawngsavungan a chawi bawk a. Chawngsavunga te chu Sangkhat zak kaw hma daih a, thi an nia maw? Kha khan a vanglaiin a chawi a. Chuan. Ṭawi tlang tui liak a, a chak ber chu Chawngsavunga a ni a, a dawttu chu Thangkhama a ni tih a nia. Chawngsavunga chuan a chawi a, a dawttu Thangkhama'n a chawi bawk a. Chutiang chuan chawitu kha an lo awm thluah tawh a, Saizawhawla'n kan sawi ang khan a chawi tawh bawk. Anih chuan Chawngsavunga te sanga zak kaw hma lam daih a miten an lo chawi tawh chuan a rei hle tawh ang tih kha a rin theiin ka hria. An vanglai an chawi a nih chuan ka zariat sawmnga vel kha a vanglai ang ai a ni maw Chawngsavunga hi. Chutih lai chuan Hualtuah hian a awm hmel a Chawngsavunga hi. A nih loh pawn len chimah emaw nianga chung hun lai chu hmanlai a ni ve tawh sia. Chu Pu Vanphunga kha kan thingchhip a kan awm a kan ka pa in kan pem thlak chuan Lalrikhuma nu hmun an tia saw lai in khat lek awmna an khawthlangah sawnin an awm a. Chu chuanin khitah Khawthar kan kai dawn a an ti a, khawthar kaina inah pem thar kha chu khawthar khawtharah in kha sak sak vek loh an ti ta, min sak sak ta a ti. Thingchhip lal Hrangliana kha a sual em avangin pem rauh san vek an tia khawtlangin an rel a. Keini veng kha chhuak hmasa turin min ti a ti. Kha kha chhuak Kan chhuak tal mah cun lo pem leh ta si lo a ti. Tichuan keini cu vanphung a khuah kan pem thla ta. Tichuan ka pa chuan nupui te nei ve ta hmawngkawn ah cun. Ka Pu Hrangliana kha an nu chu Pau Nemi ti kha nia. So i Pau Nemi laka Pu Vanphunga fate he Lungliana fate aw Lungliana fate ni ta ta a Kelsih lal lal sai lo a nen sawn an ni ta pau nei mi ngate khati tak mai a sual leh aw amah kha mi pangai tho chu ni awm sia lal thei te chu chu Bawrhsap hi tum nasa khawp a tia lo. Tikhan hmanlai chuanin Chhingchhip a awm kha Pu Lungliana kha khawbelah khanin khua a thar an siam tan pem ta kha. Kha kha A chho ve duh tawh lo a, Hrangliana kha. Tichuan a tlan bo tan ra zawng thin a, hmeifa a ni an ti a. Tichuanin a tlan bo a, an hmu thei si lo a, Lungliana chuan thah tum ten a bei a an ti. Mahse hmu thei si lo a tikhan chhingchhip khan awm lui tlat sia. Tah chuan lal nihna kha a chang ta sia. A fapa lo piangah pawh lal lui a an tih kha. Aw kha kha a nu pi pau nei bik kha a fing hle sia maw Paite nula kha a nei a hmeiah khan a kha Kelsih lal ka sawi ang khan Kelsih lal nen kha an an hla pawh lal pakhat sual tak a awm amah chu dawn thla ruai a amah chu ui tuai ral a ni a chu nu chu pau nei mi tih te awm kha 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 hei Chingchhip tan pawh huat thla la a ni lem lo, anmahni upa te pawn an sawi mai leh ziakah te pawh ka chhiar a, anmahni ziah ngei maw? Hun kal tawh a nia khang kha chuan tan pawh huat thla la a ni lo turah a ngai ila. Chu ti hianin i khaw dang dang atanga lo pem that chhe deuh hnathawk peih mang lo te kha an lo pem duh khanin Khatia buh kha sem rual thin a, tin ka pa khanin a then chuan tui umah te an thun a, a then chuan pate ah te zem pangngai a dah ngam kha a ni lo a ti. Tiang khanin pem thar hnathawk peih lo kha pe zel sia, tiang khan buh kha chawk rual tin bawrhsap tlawm nan an tia Ar tui ar ar tui te ar te kha a khawn thin a an ti. Tiang khan a bei thin a, kha kha mipuiin an zo ta lo a tia. Vawi khat chu Hualtu ram sen ram khi i chuang u a tia kan chan loh pawn chawina a ni lo a a tia. An chuh ta a. Tichuan Bawrhsap hnenah khan an insawi ta. Tichuanin kalkawngah khanin sakawrah khanin chuang kha Bawrhsap leh chu Lalluia pawh. Lal Hrangliana pawh Hualtu Lal tunge ni kha Lalhlinga kha ti lai mai chu. Lalhlinga aw Lalhling khan an sawi ta a, sap tawng khan a ni chuan an sawi ta zet zet mai si a, a duh tawk a sawi hnuah khanin Hranglian i paih te tawngin sawi ve loh le a ti a a ti a. Ka tih lai mi kha maw Hualtu Lal kha Lalhlinga ni mahse A unaupa kha Doctor Laltawnga Nia hmun tha mi maw? Hmun tha a la lal hma, a la in dan hma ni ta ni, Hualtu Lal an la ni ta maw? Kha kha Vanlai phaia awm kha chhun zan zawmin rawn chhuk rawh se, hei kan Senram Hranglian an min chuh tlat mai a, kan chang lo tak ngel dawn i, vai tawngin a tawng a, ka hrethiam si lo a, a ti a, a chah thla kha ni chhun zan zawmin a rawn chhuk a, Chingchhip Bangla kawtan tum thlak chhak khan darkar chanve chiah hun a la nei a. Tah chuan anni kha lal ang khan awm chiah lo mahse lal unau lal vek kha an nia. A sawi ve ta kha sap tawngin an sawi ta zat zat a, pakhatin vai tawngin a sawi ve bawk a, anin vai tawng a lo hrethiam tel tho si, sap tawng a thiam tel si. Chingchhip lal Hranglian an vai tawng thiam mahse sap tawng a lo thiam ve bawk si lo kha tah tak khan a ni. Hmela an sawi danin maw? A pui awm khawp mai. Ani leh. An inchuh lai vel chu engtik kum vel nge niang? E, ka hre pawh lo, ka pa te chu chhingchhip an la awm ta maw? Aw, i pa te hi engtikah nge an pem? A, chu pawh chu kan hre pha lo kha, a changkhat zakbuain an sawi si lo va. Aw. A, chumi kum a piang te a lo neih kum a piang kha tiang kha an hmanlai chuan an chhut dan kha a ni mai sia. Engpawh ni sela Sangzakua 24 hma lam chu ni phawt mai a maw? Chhan chu Sangzakua 24 ah Laltawnga chu hmun tha in dang chho ta, chumi hma chu a nia. E a beng var thlak thin a. A nih leh Hmawngkawn Lal fanu hi hmel tha deuh man to tak a awm an ti bawk a, hei an Lal fanu chhing hi zathum an chhir a tih te nen khan sawi pawlh a ni mai mai nge ka hre lo, khang khan sawi tel deuh thin. Chiangin ka hre lo tlat a ni. Che. A nih Pu Sliana nupui Biate Lal nula chu tunge hming? Lal Chhingpui. Aw chu chu ni thei mai angem? Ka hre lo le. Aw. Tichuan na ani Doctor hna lo zir kha a nia tichuanin compounder a ni ta Pu Siliana kha. Compounder a ni ta kha kha lal nih ngei duh doctor nih an tia lal nih kha a thlang ta. Tichuanin a nupui kha zawng ang an tia Sialhawk lal nula an han en a an han en chuanin an va kal ta a ni an lo awm a an en a a lung a awi lo a a hmelah khan a duh zawng a ni lo a chaw ei vat ila kal thuai thuai ang a ti ta chaw ei khamah khan Biate pan an kal leh ta kha tichuan Biate an va thleng kha Lal nula khan han en ta Lal Chhingpui chu a lung awina zawng tak kha lo niang chu chaw kha ei kham ula zu lei ang a ti ta an tia tichuan zu an nei ta tichuan an rim vel ta chu a ni. Hmanlai te chuan lal hi chu zu in deuh vek an lo ni ta. Aw, chu compounder a nih vang chuan ngaihsan pawh hlawh ve dawn a. Nia, tlang chang tur a ni bawk si a. Hmanlai chuan tlang chang tur hi chu min an duh alawm. E, a fa ngaihnawm e. Sawi tur tam tak a la awm ang a. Ne kan duh tawk phawt dawn em niang. E, mai duh tawk chu sawi la. Zan a rei lawm keini chu hna kan thawk ve ngai thei nen tian kan duh leh kan leng mai mai chu ti chu kan nia. Hei leng te leng lam te pawn rawn haw tawh a a hun tawh ni hei dar kual lo pel tawh a chuvain duh tawk tawh lai chuan maw han sawi thui ta ila hemi chawi lung hmunah hianin in zathumin an awm a chutah Khawmu tlangah sawn an kai ta a, khawmu tlang awm lai hian sakei huai an kawl ta a. Chu chuanin sakei huai an kawl chu tikhan an inlawmpui ta. Feh kawng pawh kha. Kawng thlang hlam nga, kawng chuk, kawng chung hlam nga, kawng chhak khatiang khanin an sang fai ta vek a ni. Chutiang lo chuan kal ngam a ni lo an tia, an inlawmpui ta. Khawmu sakei huai an tia, kha kha Khawhai lal Zataia te kha Aizawl ah an kal a ni. Chu chuanin Chhingchhip tlang atangin an ko ta a. E, khawte ah zawng ran a awm lo, khawlian ah lo kal a, sial a tam, bawng a tam, vawk a tam, kel a tam an tia, buhfai an tuk theh ta an tia. Tichuanin i a zui chho ta a, khawhai an thlen zan chiah khanin i venghmawr hmeithai vawk kha la ta a tichuan an hual ta a tichuan an tihlum ta an ti a lo. Chu chawilung khan sawi leh taila a rei tawh dan kha maw? Ziaktu pakhat chuan rintlak ve tak tur ka ngaih chuan phun ṭia pawh kha awm zawkin a sawi tlat. Phun ṭia te chuan hun lai rei tawh zia te chu a kum te pawh hriat theih tawh lo nia a awm ang pawh maw? Chu mual zavat a an tih tek pawh kha khu a tah reuh an tia kawt zawl a lungpui an hun khu i an dah an dah ruau a chawi lung bul a mi khu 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 tah reuh an tia mual zavat an tia mual zavat a hi chu tah reuh pawh hrawl riau mai tin hemi chawi lung an awm hianin Khu i Lalthasangi te inthlang deuh kawn laia khuanin Zawlbu kan sa a, tah chuanin i Ropianga zana a va jung kha ramhuaiin an chawi ta a. Tichuanin ka zak lehlam lehlamah hianin min kai an ti a. Tichuan thing ler aia sang deuh hretah min kalpui a ti a. Lam lian nuam deuh deuhah te min kalpui ta a. Tichuanin min rawn auh te pawh kha ka hria, mahse ei suh ei suh min ti a ti. Ni sarih Chhung khan zawng ta, a ni sarih ni an chhuah ta, ramhuai khan maw. Tichuan i chawi ei lo rei tawh se i ril a ṭam em an tia, ṭam lo a tia, a ni eng ei ei an tia, tu bal hi dawlh rawh dawlh rawh min tia min dawlh tir a ti. Tin kan bul lawk lawk ah te pawh an lo kal a, mahse min thuk ru zel a. Hnahthel min hai bur zel a, a ti a, an ti a. Tichuanin ni sarih ni ah chuan an rawn chhuah ta, an hmu leh ta. Chu chu i hre pha em? Hre pha lo ve. Pu Suliana hun lai nge? Aw, hmanlai deuh tak tak a nia chungte phei chu. Heta Chawilunga awm atangin tih khawmu an kai phei a, khawmu atangin sawtah Lalrikhuma nu hmunah. Khawmu tlanga an awm lai hi chuan Vanphunga sawn ih hmelin ka hria maw? Lungliana tih te kha an rawn awm bawk a. Khawmu tlanga an awm lai chuanin ih an lal pa kha tunge ni a thi nge ni chu chuanin ni lo an lalnu kha ni a thi a chumi chu lung an phun a chutah khawmu tlangah sawnin lalnu lungphun kan ti thin a tichuanin Pu Vanphunga hi nupui nei turin an tir ta upa te khanin nupui ka nei dawn a nih chuan sipai lemah tang rawh u te tia tichuan sipai lem an tan tir a sawlai khawmu tlang chhuah lampangah sawnin lui a awm a an tuikhur lui kha chumi mawngah chuanin buk te te an sa a sipai lemah khan an tang ta tun hnuah pawh sipai lui kan la ti ta a ni leh khawmu tlang an phuah chhan tak chu Pu Ropianga khawmuin a chawi vang chu ni em? A ni lo hei hi chu eng nge ni hmanlai hripui lenna khanin chu chu a nih kan rin thu deuh mai mai chuan kan ti a. A ni leh Pu Ropianga kha khawiah nge an lo daih tih kha? E chu ramhnuaiah chuan an dah a maw? Khawmu tlang chu ni chiah lo ni maw an dah? Khawmu tlang ni lo ve. Khawilaiah hian hmuhna tak chuan sawi lo va. Tichuan ni sarih ah khan an hmu ta a ni. Kan veng hman lawkah nikum lawkah mi pawh kha ni sarih ah kan hmu. Nia kha kha amah hian kawm a dung emaw. Tichuan Pu Ropianga Nichina a zaka an dawm an thlawhpui tih ang chi kha khawmu chawi kan tih ang chu a ni tawh Khawmu chawi an tia maw? Helai hi khawmu an ti phei vek a chung chuanin. A nih tak chu. A lawmawm e. Hei mut te a chhuak tawng e. Han cham hman ila chu sawi tura tam ang mawle tiraw. Hemi khaw chanchin te chu mi sawi kha kan lo dawng ve chho kan khaw chanchin a nia vang khan maw? Aw nia. Aw a ni leh hei hun tha tak min pe ka lawm tak meuh meuh e. Kei pawh ka lawm e. Tiang thil te min rawn kawm duh kha chu ka lawm. Engvar thlak a lawm. Lawm awm e.